kumsang ni som pakwa COVID-19 arun dar tira tangkhan kum tepo alo vele deuh towa ma se chu COVID-19 rik chu lo in siam dang lamin ti tampo a har tul maya chu COVID Hrithar chu COVID-23 ti in a hming an phua le towa ni tam takin khungin quarantine chu lakal pui rang ma se thi na chu asang chawin dead red chuan 51% zet mai chu a hol chho towa Khawvel pum puya million za chuang te meu mayin nun na an chan to boka he Hlauhawm takatang hian mitlem te van nei omin chung mi te chu hen na hian atina ve theilawa chung mi te chu sarkar chuan tangkai taka mangin an bana chuan chin china bracelet enghi an bun thina mitin te chu tuk tin mai hian virus ang kai le kai lo application chi khat mang hian in test tir thin ni in an lo kai ni chuan quarantine zone Q zone an ti mai a chuan lakran an ni ngal thina an soida chuan Q zone atang hian lo let le an la ommi lo ni in an soi bokani phalna nei lawa mani in atanga chuak te reng chu ti hlum thei an ni bokani he thon thuwa achang tupa ber ni ko churun langin abana chuan wristband eng hi alo buna hemi omzia chu COVID-23 hian ataksa a na athok thei to lo ti na ni chuti rolin an la the dar thei tho wangin Mihring te chu an la fim khur hle a athil deliver po chu sanitation department laminan siam sanitation box chunga chuan an da le masate te a chumi nu chuan anei tu te chuan an la thei don chawani warehouse lian zet mai chunga hian courier nei tupa Lester churun langa ni ko po hi Lester noya thok ni in a strict le maya a noya thok te chu GPS te le drone mang te chuan an omna a chui ji char mai thin a GPS signal atang chuan ni ko chu a chason lawani ti hria in video call mang chuan an be pop nga la ni ko chuan basketball hi alo khel mai chu ni in Lester chuan han havin atna a let wat tur chuan alo ti house quarantine awanga ani tin nun mandan ning ve thei tak mai emai hi run langin TV and tele video games khelti mai lo chu thil ti tur dang nei chung si lo chu anun chu aning thin khop mai anu pai parizing ron thone na chuan a thian te an lo leng thei lovem ni ti chuan alo zota anu chuan autoimmune disorder anei awangin thian kom chu a him lo thu alo hril tuk tina an ti than angin virus test chu an han neya olsam te in an pass do na emai chuan apa William a exar lo la mek chu test nei tura lo hrilin William a chuan chanchin thar hi alo en meka quarantine zone chungchang hi an lo puang meka olsam te in William a po chuan virus test chu apal tlang vele bok heti la hian an thil deliver turin ni ko chu get pon lama chuan alo ding meka mel dang mukha ti taka emai chu alo lom hle a an thil tur te chu UV sanitation box chunga chuan da sakin a tips tur te chu an lo da saka wang chuan ni ko po chu alom hle a thila deliver zo nu chuan in chung chong sang taka chuan chol ha dam le in a bial nu sarai chu video call chuan ambepa boka sarai po chuan api litai te chu alo tilang ve boka atak tak rama chuan ni ko le sarai te po hi an lei mubi khau lawa phone kal tlanga anin bia ti mai lo chu an lei mubik lo ani courier nei tupa Lester chu ang client pakathian lo va be popin an thil cha alo la thlen lo thu hi alo va hrila rang takin Lester chuan drone operator dozer chu han be pop ngalin ni ko omna chu chui ngal tur chuan ati zui ngal reilawa dozer po chuan ni ko chu zong mu ngalin manmo takin ni ko po chu akal zui ve ngal bok sipai checkpoint omna mun hi watleng phain ni ko chuan a bracelet eng chu han mu in olsam tak chuan chu checkpoint chu apal tlang theya tlailama chuan a thil pek tur angte a pek kwal zo nu chuan fai taka in bolin a bike chu a siam thazui ngal bok ni ko hian an tho na tangin poisa engemaw zat mai alo da tha ve towa
henga poisa da that mang hian sarai ta tur risben eng chu dan lo anga leisak chu atum don ani ari su sang hle ma se abial nu tan chuan anun na thapin chu thil chu nei ngei chu atum ru hle a atuk le lama chuan ni ko chu an na tho na thin building pakhata hian kalkolin pencil box pakhat hi a mu chuak nol maya heti la hian singer mei chuan a follower te tan live stream hi alo nei me ka dozer hian dollar zaron donate in a hla te chu sepai tan laia angai thlak na sak thin tu te chu arun rila dozer al hatlan chu mei chuan lo sak sakin William ale li tai te pi tu po chuan an lo clear ve a ma se li tai chuan chutiang ang hla chu angai ngat zong ani lo thu sarai ne na chuan alo rila heti la hian ni ko chu an chen in kota chun rong kalin pencil box te le atana poima phuat sak te chu arun da saka sarai po chuan lom thu te lo hrilin eng tik ne mo chuan an lein mu nge an be sei thu te chu an lo in hril du na heti la hian an pu Lester chuan ni ko chu arang thayang bera lo le tur chuan alo hril le man to a stream te ani zo nu chuan mei chuan dozer bula chuan lom thu te va hrilin asipai tran laia athil ton chungchang te chu vazota dozer po chuan zep nei ho lovin athil ton chungchang te le a hring nun a man mek dan te chu alo hril ve a dozer le mei te chu rin ai takin anin kom ngai taphian mai sarai te omna tanga nai vai taka hian sanitation department a an how tu pakhat emeta chuan khiuzo na tanga run tlan chuak mi pakhat hi a chemte chuan alo vit hluma ni ko le sarai te lim taka anin kom mek lai hian api li tai chu rongkal phein anum samlo thu hi arun rila sarai chuan api pangchu handepin apang chu alo lum tlat mai reilawa sanitation department lampang chuan sarai te chen na building chu an hual ta khup mai an doorbell chu ron metin sarai chuan a chang lo ti lui na mang chuan an kongkhar chu ron hon tumin an ron chungal pop pop mai emeta chu rong kal chawin kongkhar dik lo zo hon an lo tum thu chu aron rila an then maya nu pakhat chu aruma tang chuan an ron la chuaka an din mun a thalawani ti hre in ni ko po chu sarai te in lampang pan chuan arong kal zui le ngal sarai chuan api chu damdoi pe ka watuma ma se api chuan ama lo nei lo tur chuan alo tia ni ko po chu reilawa run thleng ve in sarai nen chuan anin kom duna atuk jing te sampal tlang thei arin lo thu le thu nei tu ten an pahni in khiu zon lama an ruai mai arin thu te chu sarai chuan alo hrila ni ko po chuan chutiang boruk te noi kara chuan o san du big lovin anin pon lama chuan zan khua chuan a thutlei var ve a heti lai hian William chu oxygen mask vo chung hian pon lama chuan chua alo tum me ka anupui pai pari chuan lo mu in khoya nge kalatum ti chuan alo zota William chuan meeting poimo takani thu lo hrilin pai pari chuan alo ho huna athom no te chu haral vek tur chuan atia ring hlel viau ma se ti thei dang nei chuang hek lo le William chu akal tir tange nge a engama chen nuwa chuan mei ti na hian William chu arun lang nol maya mei nen chuan inkom dunin thil thalo tak mai hi an ti dun ta ani in lama arun hole nu chuan anupui pai pariso yang khan athom no te chu William chuan a haral zui vek boka atu khwarun war chuan li tai te pi tu chuan te su an han nei le a sarai chuan on sam taka apal tlang lain li tai chuan virus kaya wangin te su apal tlang ve thei ta tlat lo epsa tang chuan thuni tu te reilawa an rongkal tur thu chu Hrithar an ni zui ngal in chung lama thil thleng chu ni ko po chuan lo hreve in sarai chu thu nei tu te rongkal ma a tlan bo pui maya chuan a soma ma se sarai chuan api chu akal san thei lo thu le ama tel lova kal bo mai tur chuan alo tia ni ko chuan thil ti dan tur alo ngai tur thu hrilin akal san zui ta ani sarai po chu ril runa thap chung chuan a trap zui boka
ni ko chuan an pu Leicester chu bepop zui ngalin immunity pass bracelet dang ama mo tu han khilin Leicester chuan William ale Piper te nu pa in an ti thei arin thu chu alo hrila ni ko chuan William chu han bepopin thil dan te chu alo hril fi a ma se William chuan chu tiang thil a hriat lo thuwa lo changin phone chu alo da mak mai an thil ti thin thalo tak mai chu mi tam takin an hreto ni ti an hriat chuan Piper te nu pa chu anin hau du na midang zelin an hreza wang ti hlavin Piper chuan intercom kaltlang chuan ni ko chu awa bepop le ngala khoi tang nge chu tiang thil chu hriat ti chuan ni ko chu an zota chu tiang thil thalo an ti thin chu khoi tang ma a hriat lo thu le an hausa ka wangin immunity pass chu an ti sak thei arin thu chuan alo chang ve thung Piper chuan address pakhat lo pe in man mo takin ni ko chu chumi lampang pan chuan akal zui vele ngal eti lai hian li tai po chu a chaw sot viu maya sarai bula chuan thunu tung te chu han khilin reilawa aboral santa ani Piper khan ni ko chu emeta bula hian alo vakal tir chu ni in emeta chuan tu tan nge bracelet chu du ti chuan alo zota ma se ni ko chuan a khil du tlat lo mirin takani ti entir nan ni takin emeta chuan ni ko chu chi bayan tuma chu vele ni ko chu a chem te ken chuan a vit ta thut mai emeta chuan a vit na tok lo ni turani ni ko chuan alo be le ta Piper khan emeta thanga hian ni ko hi o tira lo tum sa reng hi alo nia emeta chuan ama veng tu sipai te chu ko lutin ni ko chu tha tum chuan an zui ta an ron zon mu thei lo na turin atlan lo na lama te chuan bur te chuan peya ma se heti chung po hian emeta sipai te chuan an ron zong mu tatlat mai an ti hlum ma hian bumara an ti chuan ni ko chu aron pui man hlau mai an pani chuan chulai hmun atanga chhuah thei dan tur chu an dap zui ngal bumara chuan sipai pakhat alo bei boi lain ni ko chuan pakhat chu alo bei boi ve boka ni ko chuan tlan chiat puya chun so ma se bumara chuan alo la dan khomon tur thu hrilin ni ko chuan akal santa ani heti la hian William chuan Leicester chu lo phone in an na thok tu ni ko chu tunge ni ti lo zotin na a alo kalem ti chuan alo zota Leicester chuan chumi ni chu na a alo kal lo tur thu alo hril Leicester hian a pha kang tok tokin ni ko chu hum alo tum ve a William chuan Leicester atong kamatang khan an thuruk chu Leicester ne na tanga pu chu kani ti chu aring thiam ve tabok ni ko po chu a hliam te boi pui turin a chene lama chuan akal zui ve ngala eti la hian sarai chuan ron phone in a pi chu a boral to thu a ron hril ni ko chuan atum anga a thei lo thu le thu nei tu ten a pi ruang an ron lak lain lo bi ru tlat tur chuan a fui zui bok eti la hian dozer le mei te po chu lo in kom le in anin kara chuan in thian that na lo deuh thil dang chu aron piang ve tana mei po chuan a hring nun a man chau dan te lo hril ve in William an azar boi reng dan te po chu dozer chu a lo hrila hetia anin kom mek lai po hian William chuan text message ron thonin chumi zan chuan aron mu du tur thu a lo hrila mei chuan lo bedu lovin text message mang chuan lo chang le tin a mu du lo thu a lo hrila William alung oi lo le thin rim chuan text message tam tak mai hi aron thon treu maya kol nen lama aron bei tak tluta chuan mei po chuan lo changin in then adu to thu chu a lo hrila immunity pass pek a lo tiam awanga che sul pui thin ani dan te chu aron lang chiang takwar mai mei chuan ama chu kalsan tur le immunity pass chu a pe thei lo ani vei chuan social media lama ati mol phau tur thu chuan a vo zui ve ta atong ri chu a lo ring deuh ni turani pon lama ommek anupui Piper chuan a thil soi te chu a lo hrevek maya William a thin rim chuan phone chu da in a silai chu lak mai an tuma ma se a mu zo ta tlat lo
a kiang loka chuan anupui hi lo dingin anupui chuan asilai chu alo hum wang mai unrei takkal ta tangkhan apasal chuan kopui dangani ni ti chu alo ring thiam dei towa chu zong ai ma angai mo jok chu na thalo ron honin an fanu chuan akai ve pal mayang ti chu a hlawani pai pari chuan apasal William chu an inatanga chuk ngal tur chuan atia pai pari vek chuan me chu han be popin William alo kal tur thu chu hrilin arang thayang bera loin thiar filhim tur chuan a hril zui ngal mei chuan a thian pa dozer chu han be popin dozer po chuan a omna ina lo chen veri chu alo phal saka William an inatanga ain khal chuk chi tia hian ni ko chu arun thleng ve le chi bok an GPS signal atang chuan Lester chuan ni ko omna chu lo hria in pai pari ne na chuan an tan a Hlauhawm pal thei ti hria in pai pari chu warning alo va peloka sanitation department lampang chuan sarai te in chu an hual le tan me ka sarai hlau thong le mang ang chuan ni ko chu an phone thina ma se ni ko chuan pai pari te ina lu ru ka tum me ka wangin phone call chu alo langam bok si lo reilawa emetale sanitation department ho chuan sarai te kongkhar chu ron chu chia in an ron lut zui ta heti lai hian sarai chu room chunga closet pakata hian alo biru a omna bula chuan mi pakhat hi lo kalin a hman roken chuan alo khong thluwa a hazmat suit chuan in thuamin room chunga tang chuan a rong kal chuaka midang terwal chuan an chen na building chu a chu san ve a heti lai hian pai pari chuan an fanu chu bathroom chunga hian lo biruk tirin ni ko chu a pistol nen chuan arun machona pai pari chuan an din hun la taka arun da wangin ni ko chu lungoi lo takin alo an khuma ma se ni ko chuan an mani ang thawin a hmangai te chan him adu ve mai thu chu alo hril ve a an din hun tur chu lo hrethiamin pai pari po chuan ni ko chu a khongai hle a sarai data te chu computer a chuan chutlu sakin mei po chu dozara omna lama kaltum chuan in khal chua alo tum me ka ma se a motor chu adung theita tlat lo amang anna bel cha turin William la chu alo thleng ve chi bok William chuan mei motor dar thalang kong khar chu han khong chia in arek zui ngal hetia mang ang taka omla hian drone hi ron thlokin William lua tak chuan arung ka saka Hlauhawm taka ommek mei chu dozer chuan run teksin engtik lai puwa a ven him reng tur thu hi arun hrila motor chunga api ruang an da fel hnu chuan midang te boi lain sarai chu alo tlan chia a emeta chu lo la chuak mai lovin sarai te in chunga khan alo la kal kuala sara in a khon thluk tak pa kha a mu chuak ta hlau mai emeta chuan tlan chuak an om thu rang takin midang te chu a han hriat tir ngala kongpuya tlan chiat lai chuan an ron man le ta tlat mai emeta chuan sarai taksa chu uluk taka han enin ani po hi vanei thlak deuh maiin he covid-3 hi alo kai theilo chu ni in lo hrilok thei chu ni se boimi lovin immunity pass kha alo nei dei thei tur hi alo ni ma se thil engkim mai chu a boi zo to si engemaw chen hnuwa ni ko chu sarai ti na chuan arung kala emeta chu ama chang turin alo la om khiau mai emeta chuan a chanchin te chu han hrilin an how tu te an thi zo to wangin ama chu sanitation department a how tu ber ani tak dan te chu alo hrila a chemte chu aru ka phor pa in emeta chuan ni ko chu apan nai zela an van nai bik dan te le khopui chunga an du dan dana an zalen thu te chu asoi pa zela ni ko po chu a om mai mai bik lo sarai ta na hon sap pencil chu akut chuan lo hum ru ve in emetan aron vi ma chuan chu pencil chuan a ngonga chuan alo vi saka reilawa emeta chu a thizui ta ani sarai chu biak po le mai an tuma ma se phone chu a ina chuan alo oma a phone an hon chuan sanitation truck thalak hi alo oma ni ko chuan a tom na tan Lester chu han be pop le in motor number le a ID te chu
chui sak tur chuan alo nge na Leicester po chuan dozer chu han be pop ngalin dozer chuan chu motor chu a chui zui ngal Q-zone lampang an pan me kani ti chu arun rila chumi lampang pan chuan niko po chu man mo taka tlan ngalin an thlen ma chuan alo va thlen khala sarai chu motor atang chuan an ron nuk chuaka heti la hian niko chuan a bana chuan a bracelet tur chu alo va vua saka sipaite chuan a bracelet chu an han skena natna lakatangin a fili mani ti an riat ta ka chuan manzui chan tur a ta si lova an chu a zui ta ani a topa chuan niko le sarai te po chu in mu in ngai ti riat tak hian an in fop zui ta ani thlathum an liam le meu chuan mei po chu an chena in tak taka chuan let vele to in dozer po chu a hlim thar hle a kal chuk theilo ma se a drone na tuipui kam thalak te chu hlim takin mei ne chuan an thlir du na William ate no pa in thil thalo tak mai an lo ti chu man chuani in chanchin thar lama hian an lo puang me ka heti la hian Leicester chuan le khathon le present box pakhat hi adong nol maya chu le khathon chu niko athon hi lo ni in niko chuan him taka an tumram big sur an thlen thei thu hi alo hrila present box sunga chuan immunity pass bracelet hi alo tel boka